Korinthon hnih bung 13 chang ngana ah rinna ah chuan in awm emaw nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u tiin min hrilh a. Tunlai Kristian te zingah hian Kristian der tam tak an awm ang. Kristian dik tak ni reng sia rinna dik lo a peng te pawh tam tak an awm ang. Chuvangin, rinna dikah i awm nge awm lo, mahni ngei infiah tura Bible-a min hrilh ang hian i inenfiah ang u. Kan inenfiah dan tur pawh Jakob-a bung hnih chang 14 atanga sawmpakuanaah hian min hrilh a, rinna dik lo chhinchhiahna chi thum min hrilh. Pakhatnaah thil tih tel lo rinna, pahnihnaah thil tih tel lo hmangaihna, pathumna awmze nei lo rinna. Heng chi thumte hian kan rinna i in enfiah ang u. Pakhatna, thil tih tel lo rinna. Jakoba bung hnih chang sawmpalinaah, Ka unaute u, mi in rinna ka nei ti mah sela, thil tih a nei si loh chuan enge sawt ang? Chutiang rinna chuan amah a chhandam thei ang em ni? Thil tih tel lo rinna chu rinna dik lo, chhandamna chang lo te rinna a ni tih min hrilh a nih chu. Thil tih avanga chhandam kan ni lo. Rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni tih Efesi bung hnih chang riat atanga chang kuahna khan min hrilh a. Chang sawmna kan en leh chuan thil tha ti tura chhandam kan ni tih min hrilh bawk. Rinna avanga khawngaihna chhandam kan nih chuan kan nunah thlarau rah thil tha tih a rah ang. Kan nunah thil tha, thlarau rah pakhat mah a rah lo a nih erawh chuan chu rinna chu rinna thi a ni tih Jakob-a bung hnih chang sawmpalina atanga sawmhnih paruknaah hian min hrilh. Timothea thawn hnih bung hnih chang sawmpakuanaah, Lalpa hming lama piang chuan sual kalsan rawh se tih a ni. Rinna dika awm Krista ring tak tak te chuan sual an kalsan a, Krista thupek zawmin thil tha an ti thin. Tirhkohte bung 19 chang 18 atanga 19 a sawi dawi thiam te pawh khan Krista chhandamna chanchin tha an hria a, Krista chu lal leh chhandamtua an rin hnu khan Pathian hmaa thil tenawm an tih thin te chu an hawisan a, tichuan Paula hmaah an lo kal khawm a, an thil tih te thupha an chawi a, an inpuang ta a, dawi hmang tam tak pawhin an lehkhabu te chu an rawn la khawm a, mi zawng zawng mithmuhah an hal ta a. Tichuan, a man zat an han chhut chuan sing nga niin an hria. Chutih hun laia cheng sing nga chu tam tak a ni. Mi pangngai ni sing nga hlawh ang a ni. Bible-a min hrilh rinna dika awm Kristian dik takte chuan sual hawisanin Krista thupek zawmin thil tha an ti thin. Nangteh chutiang mi chu i ni em? Sualah nuam ti em emin i la awm reng zawk nge? I nun dan chu Pathian duh zawng Pathian dan thu nen a inmil lo tih hre reng si a, Pathian hmaizahna chhete pawh nei lo, inchhirna pawh nei lo, sim duhna thinlung pawh nei lo i nih chuan Kristian dik tak, rinna dika awm te chu chutiang mi chu an ni lo. Rinna dik taka awm Kristian dik takte chuan Krista thupek zawm duhna thinlung thar an nei a, Krista thupek zawmin thil tha an ti thin. I nunah thil tha hmuh tur pakhat mah a awm lo a nih chuan, Jakoba bung hnih chang 14-ah, Chutiang rinna chuan amah a chhandam thei ang em ni? A chhanna chu thei lo. Thil tih tel lo a rinna chu rinna thi chhandamna chang lo a hminga Kristian ve mai an ni. Rinna dik lo chhinchhiahna pakhat min hrilh leh chu thil tih tel lo hmangaihna a ni. Jakoba bung hnih chang 15 na atanga 17 na hian ti hian min hrilh. Unaupa emaw, unaunu emaw saruaka awmin an nitin chaw tla chham sela, tin, inzinga tuin emaw an hnenah thlamuang takin kal ula, lum tak leh puar takin awm rawh u ti ula, taksa tana thil chak khai chu in pek si loh chuan enge sawt ang? Chutiang bawkin rinna chu thil tih tel lovin amah chauhin a awm chuan thi a ni. Lal Isua'n Johana bung 15 chang 12 naah, Hei hi ka thupek a ni, keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih ula, a ti. Ringtu unauten ei tur nei lova an taksa tuamlumna tur sil leh fen pawh nei lova an awmin pek tur nei reng si a, pe phal si lova Thlamuang takin kal ula in tan kan lo tawngtai sak ang che u tia ka chauha kan hmangaih a nih chuan chu chu thil tih tel lo hmangaihna a ni. Thawnkhat Johana Bungli chang 20 atanga 21 na Min Pathian ka hmangaih e tiin a unau haw si sela amah chu dawt thei a ni. A unau a hmuh tawh reng amah a hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai lo a chu engtin nge a hmangaih thei ang? Ama hnen ata he mi thupek hi kan nei, Tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih bawk tur a ni tih hi. Ringtu unaute chunga i hmangaihna chu thil tih tel lo hmangaihna a ni em? A nih chuan chu chu rinna dik lova awmte tih dan Kristian derte tih dan a ni. Rinna dik lo chhinchhiahna pakhat leh chu awmze nei lo rinna a ni. Mi tu emaw rinna dika a awm chuan a rinna chu a thil tihah a lang thin. Min Isua ka ring ti eng ang mah sela, a rinna chu a thil tihah lantir tur, entir tur pakhat mah a neih loh chuan Chu chu awmze nei lo rinna a ni. Jakoba bung hnih chang 80 na, A ni, mi tuin emaw, nangin rinna i nei a, keiin thil tih ka nei a ni. I rinna chu i thil tih tel lovin mi entir rawh. Tin, keiin ka thil tihin ka rinna ka entir ang che. Rinna dik a awm chuan rinna rah a nei a, rinna dik a awm lo chuan rinna rah a nei ngai lo. Chuvangin, mi tuin emaw, Pathian ka ring Isua Krista ka ring a lawm ti mah sela, rinna rah a neih si loh chuan mi dawt thei, rinna dik lo a awm. A hminga inti Kristian ve mai a ni. Jakoba bung hnih chang 80 naah Jakoba chuan, Keiin Ka thil tiin ka rinna ka entir ang che, a ti. Petera thawnhnih bung khat chang ngana atanga chang sarihnaah, Ringtute chu thil tha ti tura chhandam kan ni tih ti hian min hrilh. A ni, chu mi avang tak chuan taihmak tinreng chhuahin inrinnaah chuan thatna telh ula, in thatnaah chuan hriatna telh ula, Inhriatnaah chuan insumna telh ula, in insumnaah chuan chhelna telh ula, in chhelnaah chuan Pathian ngaihsakna telh ula, in Pathian ngaihsaknaah chuan unaute hmangaihna telh ula, in unaute hmangaihnaah chuan hmangaihna telh rawh u. Heng thil tha te hi i nunah englai mah a hmuh tur a awm lo a nih chuan rinna dika awm i ni lo. Kristian dik tak i ni lo tihna a ni. Pathian ka ring ti si a, thil tih pakhat mah nei si lo chu, chu mi rinna chu ramhuaitena Pathian an rinna ang lek a ni tih Jakoba bung hnih chang 19 ah ti hian min hrilh. Pathian chu pakhat a ni tih i ring a ni maw? I ti tha e. Ramhuaite pawhin an ringa an khur thin asin. Pathian ka ring titu apiang te hi ringtu dik tak chhandamna chang an ni vek lo. Ramhuai te pawn Pathian an ring, Isua Krista chu tunge a nih an hre chiang lutuk. Isua an hnen lama lo kal ve leh an hlau a an khur thin. Pathian Fapa, keini leh nang enge kan inzawlna? Hun tiam thlen hmain min nghaisa turin hetah i lo kal em ni? tiin an au tih Mathaia bungriat chang 29 ah min hrilh a ni. Ramhuaite hian Isua Krista chu an chunga thuneitu leh hremtu tur a ni tih an hria a, amah chu an hlau a, an khur thin. Mi tam tak erawh chuan Isua'n meidila a paih thlak tur ramhuaite chu an hlau zawk a, meidil ata anni chhandam theitu awmchhun Isua Krista erawh chu hlauhna chang an hre lo. I rinna chu eng ang rinna nge? Chhandamna chang lo tur ramhuaite rinna ang lek em ni? In enfiah teh. I rinna chu rinna dik lo a ni tih i hriat chhuah chuan a tlai hmain Krista hnen pan la, Isu, kei misual hi mi khawngaih rawh. I duh anga nung turin i duh angin min siam rawh tia thinlung lungchhira a hnen i pan chuan i sualna te chu eng anga tam pawh ni se, eng anga sual lian pawh ni se a ngaidam thei che. A chhan chu Amah ringtute leh amah ring turte zawng zawng sual man bat min tlak saktu chu Isua Krista chauh hi a ni a, thiam kan chan theihna tura thihna hneh a tho leh awm chhun pawh Isua Krista chauh hi a ni. Thinlung lungchhira a hnen pawna a khawngaihna i ngen chuan a thutiam ang ngeiin a ngaidam ang che, a chhandam ang che, a thu zawm theihna thinlung thar a pe ang che, chatuana nunna nen. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.